Vawiin hi November ninga 2017 a ni a, tuna kan awmna mek hi Rangvamual khua a ni a, Aizawl atanga Sairang inkar a awm Rangvamual khua a ni. Chuan vawiin niah hianin Pathian tihdamna, tui thianghlim Pathianin hmanrua a a hman te hmanga tihdamna changtute kawm turin hei Aizawl atangin kan kal a ni a. Chuan vawiin niah hian hun tha tak mai hei kan mi kawm tur te pawh an lo awm remchang a, tui thianghlim hmanga tihdamna chang han tih hianin kan hrethiam lo mai thei a, tui thianghlim han tih hianin hemi tui fim tak filter tui tihna pawh hi a ni chuang lo va, keinin tihna tuna tui thianghlim kan han tih hi he tui thianghlim hi Pathianin a puithiamte hmanga tui malsawm thianghlim tihna a ni a. He tui thianghlim hi engtin nge kan lo neih mai tih te pawh kha ringtu mipuiten kan hre lo mai thei a. Ti hi zawng hian han sawi ta ila. Tui hi Pathianin hmanrua a hmang tih kan hria a. Thuthlung hluiah pawh Nova leh a chhungte chu tui let hmangin tui hmangin chhan chhuahin an awm tih kan hria a. Tin, hetah a hnuah Israel fate Aigupta sal atangin tui tuipui sen hmangin chhan chhuah an lo ni tawh bawk a. Chutiang zelin thuthlung tharah Baptisma la Lisuan mi tu pawh tuiah leh thlarauah a pian thar loh chuan vanram an kal lovang tiin kan lo hre leh ta a. Chuvang chuan tui hi Pathianin a hmang tangkai a, tin kan mihring nun hrim hrimah hian Mithiamte, scientist te ina an sawi angin kan taksa pawh hi hmun thum a thena hmun hnih chu tui a ni. Chuvangin tui hi a pawimawh em em a, nitina kan nunah pawh tui pawimawh zia chu kan hria a, chaw ei lo chuan ni rei tak pawh kan awm thei a, tui tlachham erawh chuan kan nunna a tawp mai thei a ni tih kha hmasain ka han sawi duh a. Chuan he tui thianghlim Tuna kan han sawi tur tak a hi engtin nge kan lo neih tak tih kha han sawi leh zawk ta ila. Good Friday te Easter te kan hmang thin a. Good Friday ah Lalisua Cross ah tuara thiin a tuk ni thum ni ah Easter thawh lehna hun ropui tak mai kan chungah khawvelah a lo thleng a, Lalisua thawh lehna, Lalisua thawh lehna hun kan lawmna turah khan, lo hmuahna turah khan Kohhran chuanin Easter Vigil min siamsak a, thawh lehna, lawmna, hmuahna te pawh kan tiang chu. Chumi-ah chuan Tui malsawmna Pathianin a puithiamte hmangin tui malsawmna a nei ta a ni. Tui pangngai mai mai kha a ni. Chu chu malsawm a lo nih chuan a lo thianghlim ta a ni. Chu tui thianghlim chu Kohhran chuan baptisma chan nan te Malsawmna kawng hrang hrang mimal te engkim malsawmna hunah he tui thianghlim hi puithiam ten an hmang thin a, tin dam nan mi tam takin an lo hmang tawh bawk a, tin he tui hi eng chen pawh dah ila a thianghlim he tui te chu kan han dah rei chuan a bawlhhlawh te a lo awm thin a, mahse he puithiam malsawm tui thianghlim hi eng chen pawh dah ila bawlhhlawh a kai thei lo a ni. A ropui hle a, tunah pawh hianin hei kan bula kan nau kan thiante chhungkua te pawhin dam nan an hmang a, chuvang chuanin a lawmawm em em a, ah ringtu mipui te leh hei lo thlirtu te zawng zawng pawhin a ropui zia hi kan hriat atan kan duh em em avangin vawiin ni ah hian he hun hi kan han hmang a ni a, ah engpawh ni se inbiang biakna kan neih hmain ah introduction ang reng kan han nei ve phawt ang a. Kei hi Elizabeth Lalthangliani ka nia, Saint Mary's Church Electric Venga lawi ka nia, Chanmariah khian kan awm a. Tin, ka bula mi hi Pi Catherine Lalrintluangi, ka vei lama mi hi Pi Catherine Lalrintluangi a ni a. Ani pawh Saint Mary's Church a lawi a ni a. Ani hi kan hriat angin Social Communication Commission hnuaiah Programme Coordinator a ni a. Ani hmalakna a zarah hianin he Commission pawh hi vawiini thlengin tluang takin a kal chho a, Pathian Khawngaihna leh tanpuina zarah a thahnem ngaihna avangin he programme kan nei thei hi a lawmawm tak zet a ni. Chuan a piah leh ami hi Pu Thomas Lalengthanga a ni a, ani hi Pi Catherine Lalrintluangi pasal hi a ni a, ani pawh Saint Mary's a lawi an ni a, chuan Social Communication Commission ah hianin Vice Chairman chelh mek tu a ni bawk a ni. Kan sawi ang khan anni nupa thawhrimna a ropui em em a, tin kan piah leh a thu hi Pi Helen Lalpuii a ni a, ani hi he social communication rawngbawlna kan sawi chuan a pawimawh em em a ni, dinhmun pawimawh tak a chelh a, ani hi tunah hian a fapa pawh hi hemi Ka pu chinpui thiam ni mek a ni a, khutah kang hmunah khuan kan hmunah khuanin parish priest in a awm mek bawk a. Chuan ani hi vawiiniah hianin ah kan sawi lo thei lo, amah avanga amah avang han ti ila ah a tawngtaina te avangin hemi miraculous medal kan tih Hemi avanga mi tam takin damna an chang tawh a, ani pawh hi Saint Mary's Church Electric Venga lawi a ni a, chhinga vengah khian an awm a ni. Chuan heti lampang ka ding lampang ami te hi tuna kan kawm tur tak tui thianghlim avanga damna chang te chhungkua chu an ni ta a, ka bul a lai taka thu hi Pu Michael Pu Michael-a Pi Jerila, Pu Michael Pi Jerila a ni a, heti lai phun chawng venga keimahni kohhran mite an ni a, chuan ka bul chiah ami hi a nupui Pi Naom Mahawi a ni a, chuan an nupa hian fa pathum an nei tawh a, chuan anmahni kawmna chu kan han nei dawn a nia, tin a piah hmawr bera thu hi Pu Francis Thangsawta a ni. Heti lai Rangvamual kan kohhran Queen of Universe kohhrana kan leader a ni a, chuan vawiini a ni pawh min han ho thei a, kan lawm tak zet zet a ni a chungah pawh. Tunah inkawm hona kan tan tawh anga hei ka bulah hianin Pu Michael-a te chhung an awm a, Chuan hetah lehlamah hianin Pi Helen Malsawmi leh Pi Tlangremi an thu a, anni hi Pi Tlangremi leh Pi Malsawmi te hi heti lai Rangvamuala kan kohhran hmeichhe pawl hruaitute an nia. Chuanin anni hian min han tawi awm a, tin anni hnen atang pawh hianin tawng tlema Pai lek lek ang te ania vangin an hnen atang te pawh hian chiang kuang takin an chhungkaw dinhmun te pawh kan min hrilh ve thei tura ngai ila, chuvangin kan hnenah an lo awm ve a, kan lawm tak zet zet a ni. Chuan a hmasa berin Pu Michael he lai Phunchawng Rangvamual tih ah hian Phunchawng tiraw in awmna tak kha chu chuan heti lai Rangvamual ah hian in rawn lawi chho ve tho a. Aw, Rangvamual kohhran an ni. E kum eng zah nge heti lai hmunah hian in awm tawh? Phun chungah kei ka awm chu kum 20 leh tlem, kum 20 aiin a tam tawh ni chu. Chuanin hei i nupui fanau te i nei a, i nupui fanau te hi an hming leh an kum zat te min han hrilh mai ta che. A upa ber hi Jessica a nia, ani kum riat, chuan hei a laihawl hi kum sarih Ason a, chuan a te ber kha Jason, Jason a ni, aw Jason a. Chuan in nu hi tunge hming? Naom Mahawi. Naom Mahawi maw? Chuanin fa pathum in nei tawh tihna ania, chuan helai kohhranah hian engtik atangin nge in lawi? Sanghnih 14, 14 kum atangin Father S. Michael a hun lai atang khanin a thla chiah chu ka hre tawh lo August nge Sangni sawmpali August thla vel atang aniin ka hria kan lo. A lawm awm e. Nia kan hriat angin heti lai hi ih hetah Luangmual Saint Andrews Parish huam chhunga awm a ni a, Father S Michael a hun laia ih kohhrana lawm luh an ni a, chuanin ah kan sawi ang khanin umm an chhungkua hian harsatna an tawk a, an hrisel loh dan te Pu Michael a hnen atang hian i lo ngaithla leh teh ang. Awle a lawmawm khawp mai. A hmasa berah chuan hei ka fapa ei eisawn hi helaiah hianin ih a bawk a maw lianpui mai hian a rawn bawk a chuanin ih eng nge kha damdawi inah te kan hruai ni kei kan nu khan a va hruai a tunge ka panpui tih kha pu Pu Biakkima a va panpui a maw ani chuanin ih. Biangbaw turah khan a ngai deuh a niang biangbaw damdawi a niang chu a ran a chaw sak a maw damdawi chu niang zat ei tur nge kar khat nge ei tur nge ni thum aw ni thum vel ei tur ei tur a rawn chaw a chu chu a ei tir a a tha thei chuang lo a zual emaw ti mai tur khan a rawn bawk a lian a lian a len tial tial a maw chuan khami hnuah khanin. Keimah kha a rawn bawk leh ta a ni. Helai hianin helai helai takah hian tiang tiat vel hi a rawn bawk a maw chuan heta ka hrawk bawk a chungah pawh hianin a bawk bawk a tiang tiat vel a niang chu sailum ai pawhin a lian ang a rawn bawk bawk a chu kan leader kan leader hei Pu Francis Thangsawta te nupa pawh hian min mang ang pui ka ti mai e Pu Ril in entir vat rawh tunlai natna hi a sawi thei lo ania. Ngaithla reng reng suh eng a ni lo lo a tia in let palang te te min ti ni pawn min a rilru min ha pui khawp mai a. Chuan khami an sawi tak ang ngei kha chuanin vawikhat vel chu ka va kal ni civil ah hianin inrinni inrinni ah khan ka va kal a civil damdawi inah thla khat chhungah inrinni a vawi hnihna ah khanin kan chawl thin mi lo tia maw chuan in entir lovin ka rawn haw leh ta a ni inah chuanin ka rawn haw a chuan zial ti mai ang zuk leh hmuam hi ka heh sia keimah hi a ni lo lam a ni lo lo a ka in ngaih bel a ka in sar te a ni lo maw le ka tia ka rilru ha khawp mai lai a rawn bawk ve ve ka chu maw cigarette kuah mah te en tar kha ilo a bawk a tha lo zia te kha ka hria ka in sar tur ah te hian Ka in ngai maw? Ka rilru a ha khawp mai a chuan eng nge thil ho te te a bawk hi chu hei ka la serious te mai ang ka ngai serious thei lutuk a ka fate an la tei sia doctor ah va inentir ta ila cancer mai lo ti ta se engtin nge ka awm ang tih te kha ka rilru chu a ha thei khawp mai ka nung zo ang em tih te khan maw ka rilru a ha a ha khawp mai. Aw, tuna kan ngaihthlak ang khan hei an fapa upa an fa upa ber dawttu an fapa hi eh a rawn bawk a ni a biangah khanin chuan Doctor Biakkima hnenah an entir a, chuan ani khan damdawi a pe a ni thum ei chu chu a dam chuang lo va, tin chutih rual chuanin an pa hi a nghawngah khan a rawn bawk leh bawk ta a, chuanin ah chutiang chu An dinhmun a nia chuan a dang bawk leh dang kha an awm em? Kan nu leh a te ber kha. Bawk a maw? Ka malpuia khan a bawk a pakhat chu hei a te ber kha a malpuia thu helai hian pathum marble marble ang chiah chiah pathum a bawk a maw hmun thum velah a bawk a amah kha chu kar khat ka mu e a tir tang khan ka mu lo a kar khat. Nungah khan ka mu chu hei hmasa ber kha kha chu ei ama englo a bawk dan kha engtin nge kan ti anga a vaiin kal ila civil a ka tia ei private kan entir pawh hian a dam thei chuang lo hei a lian tul tul hi ka tia rila khan nangmahni kal hmasa kalpui phawt rawk hei a hnungah ka kal dawn nia a tia kan pa khan. Tiang vel kha ka aw a kalpui chung lo zana englo rila khan a sawi kai ka ngai tu chung lo enge e damdawi damdawi sawi char char a doctor sawi char char a doctor damdawi aiin damdawi tha dawk an nei kha tui thianghlim kan nei kha steel almera hnunga ka dah kha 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 nuai mai rawh intir mai rawh a ti a esawn kha ka nuai tir a sawkah khan ka nuai a ka entir bawk a. Zana ka intir zo che ka zinga chu a rawn thu a, anu ka sawk a na tawh lo a ti a maw? Esonin Eson khan ka sawk a na tawh lo e anu a ti a, ei a bawk dan kha chu a la ngai reng thu a nia. Chaw ka lem pawh khan a na tawh lo a anu a ti a, e ni chuan a tha ni chu ka ti a, va nawi leh rawh ka ti a, zinga pawh khan a nawi leh school a kal dawn khan, school kal dawn vel khan va nawi leh rawh ka ti a, school ka kal kal thei dawn mai aw kal mai rawn i nawi anga a dam mai ang ka ti a, tikhan a dam ma lo chuan kan nawi char char a, tikhan a dam ni chu. Chuan tuna kan ngaihthlak ang khan an chhung hianin ah bawk an neih vek mai a, hei an naute ber phei chu a malpuiah hmun thum laiah a bawk a, tin ani pawh a malpuiah bawk bawk a nei a, tiang chuanin ah doctor ah chuan hei ani ei suna chauh hi an panpui a, a dang chu an panpui lovin inah an tuar mek an tuar a, chutih lai chuan an pa ber Pu Michael-a hianin Umm a doctor pan anga hleinem ah tui thianghlim kan nei a, tui thianghlim kha va hnawih ula, va in ula an dam mai ang a ti a. Chutiang chuanin tui thianghlim an han hnawih a, an han in chuanin hei Eisona chu ah a na a tawrh thin kha a lo reh ta a, a thil ei te pawh a lo tui ta a ni. Chuanin umm engtin nge Pu Michael i nang i bawk chu a lo dam ve tak? Aw, khami zan khat chu ka rilru ah khanin a rawn lang amaw khami tui thianghlim kha. Midang te pawh ka lo hre zeuh zeuh tawh tui thianghlim in atanga damlo chang an tih te kha ka mit ka mit chuan la hmu lo mahse mi sawi dan atang khan ka lo hre zeuh zeuh tawh amaw. Ka hre tang khanin e a that dawn nei hi ka hnawih chhin te ka hnawih chhin te ang ka tia zan khat chu Ka tho a, khami tui thianghlim a bur bottle ka ti peng chu ka khawi hma khan cross chhinchhian a ka siam a, thinlung le ti tak zetin za a za ka ring ngam ani chu ka ring a, chuanin ka in bawk a, a bawk a natna lai ah khanin heti hian cross chhinchhian a ka siam a a natna lai ah khan maw ka in bawk a cross chhinchhian a ka siam hetah bawn chuanin ka siam a ka hnawih bawk a, chuanin Zar in amah pawh hi a muttui lai te khan ka hnawih sak thin a maw. Cross in sian a ka siam a chuan a natna lai ah khanin ti hian cross lem te ka siam sak a. Zawi zawiin a rawn lang aw a result ti mai ang a zan khat na atang khanin helai a bawk kha a rawn tek hret hret in ka hria maw. Zan hnih na ka hnawih a zan thum na tian ka hnawih zan tin ka hnawih atang khanin a rawn te tial tial a bawk kha. Kei kan ka hnawih tak phei pawh chu kar khat aw kar khat vel kar khat bawr vel chu aniang aw ka hnawih ka ti tang khan maw a rawn ti tial tial a a hnu khan a awm tawh lo ami natna kha maw a bo vek. Bawk pahnih i nei a hetah leh hetah maw umm a nih leh khang tiah ang bawk in neih lai khanin a na in tih nge A na lem lo a bawk mai mai. Aw am na i a na helai phei phei chu a entin nge heta mi bawk phei phei chu ka sawi thiam lo a turin min tur ka ti mai aw a na chu ka hrawk bawk a chung chiah mi pawh chu a na tho na chu. Pi Naomi kha i i nat dan i i han in enkawl ve dan te han sawi leh lawk teh. A hmasa berah khan Eson pawh a dam thu a, kei pawh ka nui leh ang ka ti a, kei pawh ka rilru ah khan tui thianghlim kha ka va la leh a, ka nuai a, tiang vel kha kei pawh ka khawi chuan a na, ka khawi loh chuan a na chuang lo, a bawk kha ka malpui ah khan ka khawi loh chuan ka va khawi vel khan a na sin ei eng emaw awm chi hetiang kan chhungkaw in kan englo a, Eson pawh a dam thu a, kei pawh ka dam mai ang chu ka ti a, ka nuai char char kei pawh zing chhun. Hun ka mang piang khan ka chawngchai a, ka sinsian te ka siam a, chhunah pawh ka nawi thin a, kei chu ni thum velah khan a dam. Hei chu kar khat vel a ni, kar khat velah khan a dam a. A nih leh in pa chu kar khat vel bawk. Ama kha chu Eson le kan pa kha chu tha khat vel a niang chu an ti a na kha tur char char a, an entir duh chuang lo an pahnih khan. Hei hi chu Kar khat zo hunah khan naupang ber kha aw am ka bual tir a ama pawh kha a te bawk si a bawk dan kha mah chu pathum lai nia maw a malpui tho ah khan aw hei pawh hian i thaw anih hi ka tia rila ka mu tir a aw ni chuan hei a sawi chuang tawh lo keimah ten ka nuai leh dawn hei pawh ka tia ama pawh kha a rei chuang lo ka nuai kha ni ni nge ni thum ka hre chiah tawh lo ka nuai a a rei vek. Kha tunah khanin kan ngaihthlak ang khanin Pathianah rinna an nei a, Kraws chhinchhiah te hmangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga tui malsawmna nen an natna zawng zawng kha tihdamin a awm ta a. Hei hi mite hnena puan chhuah te pawh an chak a, anmahni maia han tawrh ai chuan miten damna an lo chan ve theihna turin leh Pathian ropui zia han puan chhuah ve te pawh an chak a, chuvang chuanin kan han inkawm a nia. Chuan tunah hian hei Pi Malsawmi hi kan han be ve ang a, ih ani hi a nia kan sawi ang khan an tawng te tlemin a pai deuh hlek a, vang khanin an an ni a hmun a hmutu te nia eh an hnen atang hian i lo ngaithla ve teh ang an hriatpui dan te. Nia hei Pu Pi Zerila te chhung hi kan inkhawm bang kan. Pu Pi Zerila te chhung hi kan inkhawm bang hi kan inah hian kan chawl khawm a tikhian thingpui te hi kan in ho thin a inkhawm ban hian ah hetiang lai vel bawk kha ka hmu ta engtizia nge kha puril i nghawng te kha va bawk nasa liah luah ve ih cancer te pawh tur te pawh a va ang ve va hlauhawm ve bawk nasa sia engtizia nge ka tia nia hei a bawk a nih hi a tia in entir vat ula tha lo maw te kan tia ah hei kan fa te pawh a bawk thliah thluah mai a hei ih kan chhungkua in kan bawk mai a a tia pin a awm i phei chuan engtizia nge mawn le kan chhung hian kan bawk a kan fanu pakhat chiah hi bawk ve lo a. Kan chhungkua mai hian kan bawk sup sup mai a, a ti a. Ah, Purila chuanin ah chawlhni dang leh an rawn inkhawm khanin an sawi ta. In in entir ta em? ka ti a. Ah, entir lo hei, in entir turin ka kal a, an lo inkhar daih a, ka in entir ta lo reng reng a. Mahse, tui thianghlim Kha kan neih avang khan ka rilruah a lo lang a, tui thianghlim kha kraws chhinchhiahna hmang khan ka hnawih ta a, ka tawngtai thin bawk a, chuan kan dam ta a, ka fate pawh hnawih ve ro hei kei pawh ka dam vek tawh a tia, kan nu ka hrilh a, ka hnawih tir ve a, kan dam vek mai a a tia, e a va lawmawm ve, a va ropui ve, a va mak ve te ka lo tia kei pawh chuan. Chutiang vel chu an dinhmun a nia. I hriat chianpui maw an natna te leh damna an channa te pawh i lo hriat chianpui tihna a nia. Chuanin khami an natna chungchang ni lem lo an ni chhungkua hi heti laiah hei Pi Tlangremi kan hnenah a lo awm a, a lo tel ve a. An chhungkua bik chungchang te eng emaw A han sawi chak zawng leh a mite pawhin an hriat thiam theih dan tur awm ang te han sawi ve ta che Pi Tlang. Engkin ngai maw? Hei Puril te chhung hi chhungkaw fel tak inngaihtlawm tak mai a ni a, amah hi inkhawm te hi a theih hram chuan inkhawm thin a, a na kha ka hmu ru ringawt mai kei chuan a ka sawi ngam bawk si lo a. Helai bawk kha a han sawi kha ka hreh bawk che a, tikhan ka ngawi mai mai a, a mak kha ka tia vawikhat a lo kal kha eng tinge tui thianghlim ka nawhnawi a helai kha a dam ta daih mai a ti ta mai si a, a mak kha ka tia ka hriat hriat Lalpui te kha ka han phone ih tui thianghlim atanga dam hi han puan chhuah tur meuh hi kan hre lo a, khut atangin chi nei tang ten kan hawn a tui thianghlim hi lurah kan tia kan hawn tam khawp mai mai a se han sawi tur tak kha kan hriat loh vang khan ka chhuang deuh khawp mai a kohhranah pawh khan maw e kohhran report ah hian a reng thei ang ber tih ngai nih hi ka ti a mahse in dan kawng leh in lo tum dan vel kha ka lo hre ve lo a ka han phone leh ringawt thin a. Anmahni tlawmna nun neihna atanga kha thil tih theihna kha a chhuak em aw tih te hi ka ngaihtuah a ni. Kei chuan maw tlawm tak hian an awm a, anni chhungkua te hi an lo luh hnu pawhin a thurin ril tak tak an hria a ni lo. He mite chhung hian maw ril tak an hre lo. Mahse khati khawpa tawng pai chung leh ih Mizo tawng Bible han chhiar meuh tur khan chuanin A harsa an ti mahse ih kan tlem avang khan ruat ngei ngei kha a lo nia khangah te pawh vawi khat pawh i a pha ngai lo a maw? Vawi khat pawh i a pha ngai lo a, a thiam ang ang khan a ti ve chang chang a, tikhan Kohhran hnatlang ni se, thei ang angin motor ni se tian inkhawm nan kan hmang chho a ni. Khatiang ang a Pathianin anmahni tlawmna nun avang leh inpek zawhna ah khan kha tui thianghlim khan hna a thawk em min chu aw ka ti a, chuvang chuan ka chhuan avang khan ka rawn phone ka rawn phone a ni. Chu chu ka sawi theih tawk a ni. A lawmawm hle mai. Ih nia doctor khawvel lam doctor thiamna te pan dawn ta se sum tam tak sen a ngai a, eh Aizawl panna tur ringawt leh doctor te panna leh zai te emaw lo ngai ang a, chung tiang zawng zawng te hei amah chauh ni lovin a nupui leh a fate an vai deuh thaw a, upa ber tih loh chu khati ang natna an vei vek a ni a, chutia ang khawpa natna an vei laia ih Pathianina Damna a pe hi a ropui tak zet zet a, nia Pitlangi sawi ang khanin inngaihtlawm te, thuhnuai rawlh te hnenah hian Pathian hi a inlar a ni. Chuvangin an chhungkua tlawmna nun an neihna atang te hian Lalpan he tui thianghlim mai mai tih te pawhin kan sawi thei ang a, a ropui em em rualin eh Tui sik mai a nih avang khan chutia ang hmanga damna a pe hi a ropui tak zet zetin ka hria a. Inchhungkua chhang chhe chung chunga min han pe te hi kan lawm tak zet zet a. Chuanin eng emaw han sawi leh duh mial te i nei em Pu Michael? Aw kam khat kam hnih lek ka motor ah hianin nge kha a hmaah hianin Hail Mary tiin ka tar ve a, hei hian enge Midang hianin Catholic zawng zawng ti mai ang, Catholic tam tak an lo awm a, tar an midangin an tar ve bawk si lo a, ka inthlahrung thin a, ka no reh dawn nge engtin nge ka ti dawn le ka ti thin a, mahse Hail Mary inziak ah khan ka ziak avanga damna ka chang te hi ni lo maw ti ka ti a, a khawl ka ti hnung hma hianin cross insian a ka siam thin a, chuan ka khawl ka ti nung chauh thin ta a ni. Khawl chabi ka vuah hma khan cross sin sian te ka siam thin a motor kha ka khal hma hian maw. Chuanin kan biakinn Dimeng Queen of Universe Church Rangmammual helai englo te hi motor ah ka lepel chang te hianin Dimeng ka rilru ah a rawn lang thin cross sin sian a ka siam lovin ka lepel ngai lo helai te hi maw. Cross sin sian a te ka siam thlap thlap thin a. Chu vang te ni lo maw le i damna te ka chang te ka tia ka rilru ah hian maw ka lawm khawp mai. I rinna nasa khawp mai Pathian i ṭih a, i i rilru i ngaihtuahna ah i thil tihna piangah Lalpa Isua Krista hmingin e kraws chhinchhiahna te siamin i ti. Bible ah pawh kan hmu engkim in ti apiangin Lalpa Isua Krista hmingin ti zel rawh u tih kha kan hmuh ang khanin a tak takin i nunpui a, chumi vang chuan Pathian khawngaihna leh hmangaihna leh zahngaihna inchhung inchungah a lo thleng ni ngeiin ka ring a, keipawh ka lawmpui tak zet zet cheu a ni e. Enge sawi duh dang i la nei em? Aw, kei kei chu tunah chuan hei tui thianghlim kha ka ring ber tawh a ni, damdawi damdawi aiin tui thianghlim kan nei lo hi ka lau thawng tawh tunah tui thianghlim hi Pu Sawta te la nei lo maw ka tia kan pa bulah pawh khan an nei chuan eng lo mai rawn hawn mai rawh ka tia tiang vel kha ka sawi tui thianghlim hi ka ring lutuk tawh. Nia tui thianghlim hi eh nia nichina kan sawi ang khanin khawiah nge neih theih tur te pawh kha ih thlirtu te pawh khan in lo hre lo mai thei a in duh ve a nih chuanin ah eng nge Tui thianghlim chu lak theihin englai pawhin a awm reng a, amaherawh chu a inbual nan te leh tih huau huau chi a ni lova, a them te a hnawm hlek pawh kha damna a ni a, chuvang chuanin a duh leh a mamawh tan chuan keimahni hnenah pawh hianin a lam reng thei a ni tih kha kan sawi ve duh bawk a ni e. Aw a lawmawm hle mai, vawiin hun tha tak min pek avangin kan lawm em em a, In chhungkuain dam tak leh tluang taka in awm zel a, Pathian malsawmna in dawn zel turin duhsakna Social Communication Commission hmingin kan han hlan cheuh a ni e.